Ole hei kan thian pa Champhai District Bodybuilding and Fitness Association a kan GS pupa puya private gym nuam tak maya boss ma hruainen kan leng lu ta hei man ruai equipments te hi anei tha khop maya Champhai private gym a chuanin ani thatber karinga ti hian a gym hi kan fangdawn ani hama pawh kan kawmanga ei kalpawh an tam khawp maya instructor te pawh hian nei thania hei Champhai a awm tan chuanin helai gym hi in admit nge na tura ka ngaia tuna hian a nei tupa pu pa puya kan lo kawm lukanga le hei pupa pui i gym hi anuam hle maya ka voi katron fan na ni ya i a mu pon nuam khop maya mun ma po fel fa ya thiang li me maya tin equipments po hi nei tha khop maya enge hei tun lai kalte an thane mem ko hiala vot deva idu zong zong min han soisak ve ta che kal chu an la tam vak lo ve khuwa vot lu tu ka ngo anom ve de nuala zan lam pang hi an than hem de le ka aba hi chu amoi to ve la no mani e tu na da ve le chan ve re pa tu na hen an ho re to aba hi chu ti ve ne ka ni mai alom ome alom om hle mai ei boss ma shwe hi kan bodybuilding and fitness association hemik Champhai district a hen kan shruai tu tho ne kan OB tho ni ya enge adu du te tukina hian hei jing work pen kan han leng lu ta adu du han soi ve te se pupa puya jima hian ya hei tungin jinga sar pa poi jima kan kala Champhai hi ama sadar sang ni som pali khan bani sa khian jim ma tuna hian private gym hi pathum lai om to he ke hi phason na lian tak kan ya eng lai vela gym kal lu tan po veng thang area te veng thang lo kang pon helai mun hi pan ram tak ani ya local ve thau don nia ole alom ome ya hei ti hian han fang ko langa la gym hi changtlung khop mai taksa hrisel na physically and mentally ngai poi mo chin tan chuan gym hi kal nge turani ti hi ka soi ve du a khovela hianin kan panga dam lo kan hrisel lo chuan nun hi nuam reng lo maya chuwang chuan taksa hrisel na lam hi ingai poi mo thar thewang uti kha kan soi nun le du ni e lo me